Vo in hi November ni som pathum sang ni som ni pathum ania pui lo atanga kan holam hi heta akong pa ngaya kal lovin chhortuya kan pheyanga tichuan chhortuya atangin mai te kan pan lenga tichuan troi zo mual pheng keifang lama kong pa ngai kan zuk pole don ani chuan tuna hian zing dar sari apel hret tawng ai chhortui kan lut trepa chhortui khuwa hian kan vatlan lutanga a kholai dung vel kha kan tilang le don ani an khaw chan chin hi chu tiangin ka hre em hran lawa chhortui khuwa hi khawlian ve pa ngai deuh mai thingtlang khuwa chuan nom hmel deuh mai ani ti hian kan lut tana a khaw chan chin soi tur vak kha ka hre lo a khawlai dung a hmulo tan te a hmu tawh tan pawh ani se en hrim hrim atan dah tha hrim hrim atan ti hian kan vatlan lut dawn ani khaw chhungah helai kan hma a pick up awmna bul ding lama peng hi mai te lam kong chu ni a chuan sawtah kan tlan lut phei ang kawngpui chinah kawngpui chin zar zar kan tlan lut anga tichuan kan let leng halai khan mai te lam panin kan liam thla dawn ani ding lamah khan thêm tâm khi tim lệ bầu ruột thiêng cả rõ mà ngày nó tiêu lo mi thì thiên lung thiêng rim tu ma la ma ngày mai lâu na nghe kha ne thì mai na lo ba ki zo lo te yan ma ngày na ka me ani pa ngay na hiền na tuam ring se a zui tu tu rin om na mangai na in ka ti ring se a ka tu tu bei sei na i tin lung thiang hi tu ma la ma ngai ngai lâu na nghe kha ne mai na lo ba ke zo lo te yan mai na ka me ani rin om te hi lo om twin ro i rin om lo tuan mo mangai em se mai la o run kan lên thầy lo i thiên lung thiêng hi tu ma la ba ngày mai lâu na nghe kha ne i pa ngày na lo ba ke zo lo te yan ma ngày na ka me ani Hãy subscribe
ni chor tui khua hi sang ni som pakhat sen sa sa lan dan chuan in za som kwa pali ani a tuna hian in za ni som nga tanga za thum vel bor hi chun ni hmel in ka ria atuma a khomi hi han biak na kan nei lem lawa hina kon lai kan wa thleng phe zau nuam khop me a ning po ni se chor tui khua hi khon nuam tak ani hmel ani lan dan heti han thlir mai po hen a kho thleng hi a rem hmel ang renga khon nuam thingtlang khon nuam ve pa ngai tak ani hmel ani ami chenga te pon changkan hmel khop mai ei ti hian a kon lai kan pal tlang zo chuanin a to prat thleng chu kan tlan lo mai anga aizol lam aizol pe la tlan tur kan ni sia chu wang chuan helai a zaw lai hian kan in tran anga ti chuan kan let le mai don ani mai te lam panin kan le ta mai te peng kha ti hian kan thleng le don ta a helai tang hian i enge jeep road kan ti ang chi boulder po pha lo le hlang ang chi kha ani dona kan voi khat kal na tur ania enge an don po kan threlowa an kal ri stop mai don ani akal thin te akhomi te pon akal thei anuam antia chuwang chuan nuam tura ngai anga kong chu ma se chunglama hnim antia nge an don lut thatop chinang o tiam lo kan tlang ram moi chu i ching mit nge in mu ve la ka ti le ku tul du par moi tin bul na i fan ngai lo ram lung chim ten ka fan pui nang se yam ten vang chuan an hial ngam don em ni kul chul hun chuan kan vang ko pui mo mu ve turin helai ma te lo zin ve ro kho bom tu nau bang par moi ber kathia che anga in tang moi le ki ber that bang ya kathian hui te pon an en du don en che asin yam ten ki la itun mangai na vang chuan an hial ngam don em ni sikul chul hun chuan kan vang ko pui moi mu ve turin helai ma te lo zin ve ro
i lung len ve mo i sa khe lo min trai choi se len dong ten kan hung lo lo yin an em long che i thir bang lo nghe la mang le thế hiam kan lo che yam ten hi la i tun le zua mangai na bang chuan an hiang ngam do nem ni sikul chul hun chua kan bang ko pui moi mu ve turi he lai ma te lo sin ve ro chhor tuya tang khan enge mo chen kan tlan to hei ti hian tuivol kan thleng do na helai te hi tuivol fin tu niang korte hum pai phin lo da a ti khanin a hnuai a hreuh ko veka tuin chu wang chuanin nge pal om thei tia ri lu tuk kha chuan chim thlade urup thei tura khan an han ngaia tiang chuan min hrila chu wang chuan an han chuk thena muang chang in kan tlan dawn ani helai hian a zim se hum pai phi kan fela so lai son tuivol lui a oma chu kan lenga hum pipe da tho hum pipe kan te hum pipe ti tu niang hum pipe hey ole tuivol lui halo lang ta ya kwal thet box ya zim thei se te simenan zut hum pipe pan da na hi ti chuanin chuk deuh ngar khan ti hian tuivol kan thlenga chuan kan han kan anga chho ngarin mai te han pan le dawn ani chuk chho ani ringot mai ni kan kal na kong chu hey chho le ngar mai dawn ani han hoi kwal chinila na luya dam kop mai hang lai ve lai chuan a hnar lam deuh ani hmel JCB hian halo khoi thar veka a ton hian a ziam kop mai chole ngar mai o mai te hian jing chaw kan ei dawn ani
ga ton le ga nuam ne mai te khua kan lut don chana ti hian mai te khua hian pastor malsom kima te ina chaw kan ayanga jing chaw ti chuan aizawl lampanin chawi zo ke fang ti vel kha kan pal tlang phei le don ani mai te khua hi inza ni som nga bor vel ania khotai ma tian soi thin ani khi lai kan hmalama lang lur mai khi chawi tlang khani khua kan lut chane thing tlang khua chon khonuam tok tak mai ania tin ama a khua hrim hrim omna hmun hian a zira zo a boruak hi anuam em em a zo vak mai ni chawi tlang nuai thla a bul thut deuh om ani a thlai te an thar na sa thina saw thing te thlai chi hrang hrang khanuam ve tak chu ni chun sen saraya sia thing him nem ya ya tim tim lo ni yung ra quy đi ne na kan him lai ni te ngai lai shua shui yang a sei vong vong vì ngai reng reng a lai ni len reng mai thăng van sang vale nuôi lên nung cha giống te ăn chia chu le xiêm tu lung lung ve nang nung quan che ne ma se arang vai mai mo kan chan đôi ngài reng reng a lai ni len reng mai om har sui lung le a bang lo me kan zo tlang bo ro ya tin tin mau ro moi na hir nin mong no
tikhan mai te khua chu kan pal tlang le don ta tun tum video tan chuan khati chin kha le phot mai sela a tha nge